kumsang ni som pariat April thla khan tourist no patwa khate chuan taitusville khodai fema jing na chuak moi tak thlirin an kal don meka chutia kong an kal lai chuan kong sira bolhloni om tak lo vum deuh thar hi wa hmu in ral khata tanga han in mai chuan in sakna pungro bang noi emo bungro man do to lem lo uluk wak lawa paile da khom deuh nok nok ni mai hian alanga ma se an han kal nai deuh chuan chu bolhlo om khom mai emo an tia chuan mi che pakhat che mia lawa lo om rek mai chu an mutatlat mai ani chu vele thunei du te shilsha ngal patin anni ho an ron thlen vele chuan ma an la ta ngala in chulai che bel te po chu an han en kwal deuh sung sung boka alan dan mai a chuan in be na hnu ma emo motor po om lem lo amai ro chu atum dan le adu thu nge ya chulai mun ron kal chu ani mi lo reu mai forensic mi thiam te modana chuan ataksa te chu mun sang sanga aduk the thwa maya chu mai ba ka a om le anak ro te po chu atliak na salom bia boka chung a hliam atanga han in mai chuan motor chak takatlanin a soni mai om hi ni a ma se chu tiang ni tur chuan motor headlight ke them imo motor chak taka tlan lai brake ra awanga a ke hnu thla kongpui lang ang chi emo oil bo emo engma motor om loi si lo chuti ni se chuan mi thi chu mundanga tha ani anga a thi hnuwa helaya hian ronda chop ani mel ta ber zok ani te chuan ani na hria tumin aip te vel chu an han dap ta a nima sila engma reng reng alo a khau lo wallet emo chabi emo cell phone emo takngel po chu engma alo akmia lawa ama han hriat ngal mai thein tur chu ami mal thil engma alo kol ho si lo chumi ni wang chuan fingerprint lam mi thiam te chu chengal patin an database lama miswal ko se thla an da tha thau nen chuan chulaya fingerprint an hmu de chu an han khai khin ta sung sunga amai ro chu an data po chuan chutiang ang mi chu an lo kol lo tlat mai technician mi thiam tak tak rwal chuan chulai li a chebel de chu uluk takin kiltin an dap chun chom zela heti mek lai hian miami khopuya ve thung chuan poi khoi tu te chuan an thil swal te chu tlan chia sana theihil tumin ma an lo le ve mek thunga news report lama po mi thi elini mingle ani na te an hmu dan te chu engma pon chwa ala ni lem lo bok ani alien seidin hi kumsang khazakwa somret barok august na somthum bakhada khan miami khopuya chungko khosa thei tak kara alo pianga apa frank seiden chuan bungro zorna dor mundang tam taka branch nei the khopalian le hlotling em mai ani boka hewang hian a fanu te hotan po khosa khar sa le I zong nei the lo ti bel po cho om lem lo an do zong le an I zong a piang nei the khopanuam sa in eilin ti unaw hi an om ani ber zirna in chaber berte thomno chaber te le toisman tawle chaber berte an nei theya in eilin lai zone upazok de borai chuan law enforcement lam chu e zon nana a thlan hnuwa miami prosecutor office lama investigator na thokin kumsom hne chuang zet he na hi alo thok to nge a chu mai ba ka a u le chia princess kanin po hian anin ngai na bik emiama anin kara kumriat set atlak wang ti po hi anima na princess ka chuan anaw hi adwatin a hmangai em bek thina chutiang bok chuan elini po in a u princess kai chu angai na bik ve tho boka ma se tu ti ma hi van loina tok theilo kan ommel si lo chutiang bok chuan elini te chung ko chunga po van doina chu ron thleng be in eilini kumriat mi lek alani lai chuan anu mar thai chu cancer ave ti mu chwa ani ta hlau mai anril ru an hlomin chu chanchin dom lo set an chia chu don son dan tor ber po an la thiam ma chuan no ber chu aboral zui le zela anat na chu arangin cancer ani ti an hriat no lok en kol na po mumal adon ma chuan aboral zui tamai ani chutia no ber boral ta chu an nei chhun an pa franka koda chuan engkim chu tlanga rin asum do na pialama inchung en kol le afat en kol song song chu pa ber kot ani lo thei talawa ma se franka hi pachatak ni in afat tan chuan hun ein siam sham china amo phurna chu tlin takin a hlen zela nima sela no ber aboral atanga kumruk no lek elini kumsom pali ani kuma chuan apa franka po chu hat atakawanga boral bele thutin
tona zet song no le panei lo an lo ni ve ta ter mai heti lai hian Francis kai kha kumsom hne pahnih mi lek la ni in college sir lai mai alani ve thowa ma se mo phurna song song chu akowa atla lo thei se lo anaw elini in kol phalna le achunga mo phurna om song song de chu alak bek angai ta a nula no pangte ni chung chuan college nun le mi mal nun chu uluk takin aruchin in siama ama ngein anaw elini chu skola chuan thani tin thinin in chunglam en kolte anaw en kolte le ama zerna lam ne princess kaipo chu a ha be thin emema ma se phunoi me lovin anaw elini mhon tur chu angai to a zerna in chale rin tlak nakina malam hun shil thei tura nge kal se ti in private school thachet maya chuan anaw chu alo tira ma se he school atang e hian elini chuan mi pakhat anuna mi poimo tak lani chhautur chu aton phat hlo thung e pa hi zachari van oi kan ni in ani hi school bed boy kan ti ang chi school report a po a thalo lam zonga minglang ngun tak ni in shem ngai pol ani deu reng maya chung shemna a hmo na chan tila chu thoi lo wang le ko jam lu to ka wang te alani zuya boy na ral yan kan ti ang chi hi zachari a chu ani deu ber enge mo boy le shem ngai oma alotil ve man nge nge china nima sela chutiang mi se po chu nima se elini nian chuan anin kom thei phian loya mi zein anglo tak pani de chu school vela chuan in kom don fo thinin ni tinin anin mo fowa ma se school vela anin kom bak iro he chu mundanga emo pon lama emo anin kom zui ngai lim lo thong chutiang chuan elini po in azerna chu thataka zo beta in mania in enkola omshan chu atum beta a heti lai hian property manager na thokin anna chu mo phrona sang bok nen rental lo hria chian angai ema ma se elini chuan harsat na nei lovin tlong takin athok ve thei mai Florida a khopui khosak hau tak ber na pol Miami a chuan mania in lu a sheom lu tuk lawa khosak theina khop chu athok chaw ve to ani ya chuan kumsang ni som paruk alo thlen chuan princess kai chuan ano panlai changa ni le ti alo chak chin film producer ni tur chuan hmalak tan be to adu ta a chuta tan chuan Los Angeles lama pemin chutia dananga achunga thunei tu berle mo phurna la ber tu a u princess kai a pem taksia chuan elini po chu adu dan danin aum ve thei to ti na ni chu ma se heti lai bor vel tak hian ania school kalaya akom chin zachari chu abyak pole tak tan chu elini nun pa ngai le zom taka akhosak chung song khan zachari ero chu angai te in alawla nung renga criminal record po ani nual mai kumsang ni som pakhata khan in sol boy banga shem ania kumsang ni som pathuma po damdoi rui hlo kol le shaltuma malak na awanga man le ni bokin heiwang hian in thlak tura chwale anita a amai ro chu hetiang bel hi anun man da ni ma se elini nen chuan kumsang ni som paruka khan anin bi pop thar vele mo mai si tun chuma anin bi pop hi chu an school kalai angot khani to lovin anin ngai song chhota ani ma se heti laya eleni na asya tholo chu heti lai po hian zachari chuan hunrei taka changa ahmel shiat le akop to me chianein chono chu Christian aro chu ania ani hi zachari aya kumriat kuta opazok ni in kumsang ni pasari vela chang khan anin kop chho to a chuta anma ani chiang to tena an swedan chuan hemi te pati in kopi an boy thlak be hle ni ome anin chena anin kop le a anin chen le a reilo te a anin kop le chin boka chutiang reng chuan in koprem hlei theilo in chen hlen tak tak ngai chong si lovin anin zui be ngat maya hei hi a chan pakha chu sum do na ințawm an neya hei hian anin chen hlen tur po hi aveng thin kan ti theng chu motor hlui shale na hmun in chu sum do na chu anin ințawm ania ma se anina taka chuan sum le pai khoile thutluk na siam song song chu krisnai kutvek ani bok nen punei tu chok chu soi ngai lovin a hria thei mai ome anma ni she tu mai ka chuan ti hian a soi kanin hmo ma sak ber na chu Miami bar pakhata ania zachari chuan ti sha chu nal ati thoshilin minron be popa chuta tang chuan kanin che chhauta ani
a chong du in a harwang tha a bula ompo anuam veo mai chutianga anni pahni ne na kan han in kom chhota chu kan han tal na sakhopa engtiklai po hian kan party hep hep ring mai ni ma se an pahni bula om chu thil ha thlak takani anin hau ring maya engma hi thate te ya soya omlo pakhatin aka an hek chuan pakhatin se sel tur chu lo shekha satin an pahnia an om dun to chuan anin hau le chiam mai china chutiang chuan thate te in kanom ho me ki mo ti lai puin anni pahni chu anin hau le chiam chin ti in zachari le christianite in kar chu asoi chuak nge ge heiba ka hian christianite chuan melshia thar an nei emo midang an lo tel ve to pho chuan han in sei thei vel hi nuam ati chen emema chuta asoi zin ber chu apa chu Miami police officer ring sang tak mai colonel lai ani thote boina eng po tok se a chin fil sakzel thote le thil sol ti in poipo khoima se apa chuan soi fil him nan asia sakzel tho a soi lang je boka chu chu voi khat mai ni lo voi tam tak in sei thinan a sei chok fo chen angai dana chuan chutiang khopa thil ti thei fanu ani awang chuan ama chu an hlawa an ngai san a be seiwang ani bok ani ma se he apa chungchang a soi hi thudik ani le ni lo phei chu zachari po hian a hrichwang lem lo october tha kumsang ni som paroka khan zachari le christianite chu roi hlo dam doi kol chungchang a man ni in christianite tan chuan chutiang dam doi tam po ni lo tlem te man sak chu case arit wak don lawa hanmang an pui viau thampo ani lem lo ma se zachari ero kumsang ni som pathuma hetiang tho khesa man alo ni to awangin le in thlak mek ani awang ero chuan apoi thei viau thung tin christina in a control hnoya chuan omin ni tin a hna chu thok ve thoma se zachari chuan nin chang nei ve fo thinin an pahni in karla chu a toxic em mai box si ni hetiang din huna a omlaya eilini nen an han in be pop thar le po chu thil om lo po ani lem lawa thok lak adu ve te po ani ma na heti lai me khian christina ero chuan eilini chungchang hi a hrive thawa ma se zachari school kalpui thin a thian hlui ti ba ka a hriat lo ba ka angai ven nem lo boka ma se chuti lai mekin zachari ve thung chuan chung me se pahni te chu thiam taka kopin christianai sum ei pui char chungin eilini chu a kopro ve thla tho ani amai ro chu kumsang ni som pasaria khan eilini nun thak dang lam yak thei thil chu a thleng ve ta thlat mai sum le pa ya in to dilin mani in enkol zo tak ni in a hun a mang chho ve me khani a ma se chung chu ti chiatin a om ta thlat mai a hna atang chuan ban ani ta hlawa chu chuan engkim chu a ti boy zota alo ni tuna a chena apartment hi a hna awanga lo thei ani a ma se a hna ber a chan tak sia chuan chu apartment chu lo thei ani to si lo he hna a tho don khan chu apartment chu contract an sign na khan atel ve meo sia chutia a hna ber aban to si chuan lo zui zel chu thil thei ani lawa chutiang chuan ka rei lo te chungin na thatak le chena tur in nei ani na atang chuan sumlak lo na nei lo le chena po nei lo ani taringot maya nima sila chutianga din hmun kher taka omlai chuan zachari chuan christianai bula soipuin an kar zorna chuan sales associate anga thotir turin asoi sak taringota christianai po chuan lorem ti ve mai bokin hemini atang hian eilini po chu christianai le zachari te hlo pek mang chuan anung chhobe ta top ani ber chu hunrei po ala liam ma chuan zachari po chuan christianai hne na eilini nen chuan anin ngai zon reng to thute asoi chuak tangi nge a ma se be sei lo dan devin christianai chuan alo dong song tlat mai thinjima zachari chu an khum ship emota lo chuan rotna dang dai set anei ta a an pathum chuan chen ho veka ta bi kom lawa in ngai zon kwal vel me so a rot ta mau mai ma se elini chuan chu rotna chu apom ve haulo thilti chini hian a the ngang lawa chumi ban chuan an laka tangpo a inthiar filim zui ta dain kar tam tak chung chu zachari po chu a pe pop tu tami alawa nima sila sumlama har satna bok chuan ari ro chu ti danglam le in zacharian alo thlem ve fo bok nen ato pa chuan tang zo talavin an rim ro dan anga chen ho vek chu arem ti ve le ta thowa chutiang chuan an pathum chuan zachari no ina anin son lo tho ta dial mai ani
Mahse chutia in khata in ngai zong bialpa in tom chunga cheng ho ta bok se chu engma in thup chi chet le mani ta bik nei arim cheu to lo bok ni anin hau emo anlung oi lo na emo an mi za thalo lai song song po chu an tilang mi mi hlum ani ber mai chuta an ma ani chiang tu te na an soidan chuan krisnai le enini te chuan sunglass cha tha tak hi an bo deu reng maya pona chau ni lo in chunga tak ngial po sunglass chu an wa ngon le ni in an soya an taksa khoi khoi emolai chu aduk thlek thluk reng bok ni in an sei boka an ma ni chianga tlo photo an thian pa mai ka khan a soidan chuan eleni le krisnai te in hau chu a hmongon tho soin na sataka anin hau fo thu te achang le tharum thoa anin sol thu te le achang le tongkap na tak takin anin hau boka ma se zachari ero chu ain rol be ngai lem lo thong ti in asoi ma se he hi eleni thian le mel sha te chuan thudik tok lo ni in an soi be le tlat thonga eleni thian no pakhat chuan heti hian asoi eleni chuan mang ang le rilru na takin aron kol fawa zachari thin thoka wanga a hlau zia thote aron soi fo thin ati be tlat maya tum khat po eleni tlo a alem tumin eleni taksa a zachari ko thlak na hliam be chu thla alak rok sak thole a taksa hmun tin me chu aduk thlo mai ni a hria tho soya heba ka hian a thian no chuan eleni chu police ne na kal tur po hian thote aron fo boka ma se eleni ero chuan a hre tlat si chu anin nge zona le in kopna chuan atang tlata tal chok thei do lo nia in nge na hi anei tlat ni in asoi boka tum khat phe chu zachari no chuan police kovin afapa chuan abial nu pakhat zo krisnai zo rek betin ati hlum thei tak ngial donin asia a chumi wa chuan police a kau to pa he hi anni ho pathum chung changa zachari chungtian official a police an ko record om chhon ani ta nge nge he lo po hi tum khat chu elini hliam chu ana in a serious emema lo thelawa hospital panpui ngai ni in elini thian nai tak pakhat chuan rang takin hospital a hruai da bata amai ro chu hospital an thena doctor le nurse ten a hliam te an han en chuan engtia intina nge ani tu khoina nge engwa nge ti te an han so po chuan elini chuan voi khat ma to ming ma chu lamri do lavin angoi bo pui mak mai boka chu mai alani lo en kolati adon zo angai te bokin khati khopana a khoitu te chena bok chuan alet le tamaya eleni hi ataksa chau ni lavin arilu thleng hian he anin ngei zon kwalna borwa ka hian atang ani bermai in kar ashalna a hle ve te chu a hlo ani maya chumi ba chuan sumle pa ya ni se angai zong de no pa chu ain ngana nei chunte ani de utopa mani han in hai ko a an laka tanga tlasang turin arilu ngai to na hian a phato lo tang betlat ang mai hian ain ngai to ani ber kumsang ni som pasari kum to pa me phe chuan chu in chunga in hau boy put in thak ti bel chu ngaia an nei bek hlum to ani bera an vai me chuan ni tina in haule in sol bai chu thil ni dan phung pa ngai ang mai in an ngai hlum to bok ani ti chuan april ni sari kumsang ni som pariat lo thlengin hemini hian zachari chuan dating apps lama elini profile lo om be reng chu mu chuakin chu thil chuan a thin ati sa thaphat mai chutia midang mel tuma elinin dating apps alo mang chu ama phasan tumna chuan anga kit ngal pura in lampan chuan ho ngal wangwangin in a thlen be le chuan elini chu a kau ngala a phone chu lak sakin pula chuan a paisak ta dei maya chutianga a phone ber a paisak tak sia chuan elini tan po chan pui tu han kau mai na tur tak ngial po chu a om talawa ti chuan zachari chuan elini chu ko thlak zui ngalin heti lai hian krisnai po ina chuan om ve renga nima sela zacharian elini kot a thlak tir lampo kha movik thoma se lo in rol emo lo chel emo atum ho lo a thom no chu in thlak mol molin a ka zen nau te nei lom na a kal tur tho a sei nuwa a cho san zui mak maya chu mai ba ka a kal san tak te om dan chung chung chuan tlai to ka a hole chau bok ani ti chuan chutia in a han thlen nu chuan tui chen kornian an in hnung lama pula chuan a kal zui ngala zachari chu pulpula chuan lo thu in a hnuwa krisnai soile dan chuan chutia pulan omnai chuan zachari chuan mi pat me chhiat na man pui atuma ma se a hma loka abial no pakha zok
eilini khati khopa asoi sakawang khan chutiang lamzonga aril ro apek thela awangin alo hnartan in asoya ma se chu chuan zachariya thinrim to sa chu ati thinrim bel chiang hle mai adu anga abialno pakhat zok awm pui thelo chuan athin aterim zol so maya te chuan zachariya chuan tlan bo atum na nge ya ngai thei turin in chunga asum fai om thei ang song song chu ala chuak ta beka chumi zo a phone la in eilini chu abana ti luina hmanga kain pon lam chu apan pui ta dor dora kar chunga chuan namlu chui nok nokin chu kar la chu Christianai minga register ani nge nge a ani na taka chuan zachari hian license po nei tori lo shim shimin a license chu a thina arei to alo nia amai ro chu chu te chung chuan motor chu khal chwa atum ro hle thung amala chu arui em mai box si chutiang chunga lir thei khal chu dan bo chiatna ani mai ba ka amale ami phurtan po a himlo tak zeta nima sila chutiang ngai to si se turin zachari chu arui ma to a engma poisak ani lo ani bere chuti lai mekin Christianai la chuan a Bialpa chu atlan bawa ama kar ngei chu atlan bo pui ti hring chung chuan police a report ero chu atum chong lem lo ani email chu ai ma chuan message thon tluk lukin darkar somni pali chung chuan message a somnga vel che zachari chu a thon man ani chutakara chunga anin message na la chu in hauna hlir hi ani mai an chia te in lo tonin Christianai la chuan na satak taka zachari chu avo ba ka alo in soi thei pui fo thin to angi khan adu chuan tu ma shiat lawa ada bo mak thei thu te apa ina apui thei tur thu ti le atha nuwa po arwang chu tu ma zon mo thei ho lo tura ada bo thei zia tho mang te in avo ta char char maya tin ama le an sum do na chu a phasan tia po in uba alak ngei tur thu ti nen chutiang chuan ma se sa chuan anin hialin anin vo ani deuh ber mai ma se ama se sin hnong lama ero chuan Christianai chu nem ta in an pathuma thataka an om khom le thinan ngai dam ain hom thu de chu asoile angloya engkim thei ngila an pathuma om ho le chu orotin heti lai vel hian zachari le elini te chuan Miami an chwasan fildiak to thung elini la chu chokar chunga chuan ami mal thil engma keng lawa chuang topin a phone tak ngel po a call box si lo cheng khat tak ngel po ani heklawa chumi wang chuan a Bialpa zachari kuta chuan in ngat deuh top ani bera zachari chuan kar chu khal zelin Texas lampan chuan an tlan zela ma se Christianai chuan thataka ron ma se sin om khom le adu thu te angai dam thu te aron seile tak sia chuan zachari po chu aniam le ta ani ma na chutiang chuan Christianai po Dallas lama chuan ron kal ve in an pathum chuan anin hu khom le tak nge a kar chunga chuan tho thapin Florida lampan chuan anin khallet le ta a etia an tlan ho le na lama hian zachari chuan elini chu phone call rei lo te man phal sakin chuta elinin a call ma sak ber chu a u Francisca Los Angeles om khani in chuta anin biak la ya anaw han ngoi le deuh wang thin han sia chuan Francisca chuan thilthleng lo a om ni sia in kara tang chuan chokwata anna ka tang chuan in thiar fi hlim tur ti le police station nai ber pan tur te chuta tang chuan in lama akyanga ron ho tur chuan ashila ma se elini ero chuan alo nial tla thong chuta Francisca ti ngana shilo chuan an chuan ka rong license plate number ti le eng angkar nge ani ti te seitura han shil chuan engma elinin asoi ma chuan anin biak na chu atop ta thut mai ani heba ka hian hemi nuwa elinin akol le chu a thian no ani a heta a thian no bula hian a omdan bel chu soin zachari chuan ami zia le omdan a thlak na sa a tun chumpo ti luina manga zin anni thu te soin zacharian amel dan te chu ni dang a an lo reu tho le ara prok reu tho te aron soi ani ome heti lai me khian Tampa Florida lampanin an tlan me ka ma se chutia Tampa lampana an tlan mek nia anin shat lai chuan an motora kongchin ko mona navigator chu a cheng kwang lo tlat maya an tum lo na lama chuan an thleng ta hlul mai chulaya lo cheng mi pakhat an hmu chu han bia in ani chuan in nga mai na tur hmun om chu alo ko hmu thei hlawa zan khat lek han ria sok tum chuan chopa hmun ko hmu lama chuan an kal ta ngala chuta chuan room number som pangana anin vom lu suita ani
heta an tum dan kha chuan zan kha than ria zok an tum mai kha ni a ma se ni ni dang an cham ni da zoka helai munan omlai hian elini dam lai thla hmu theina hnung ber chu hmu tur omin zachari le christianai ba ka elini te chu an thlenna bul loka zodora chuan an pathumin an kala counter bula an omlai vel chu cctv atanga hmu theini in chulai bara chu chak tha le botol lian ber ber chu an lei ti hriat ani a ma se mi pathum lekin ni ni lek chunga anina tan chuan an lei tamma ma ni na lang chutiang za zat ni ni chunga anin zo ani pho chuan an roi tha thokhat hlum to kho pangle ma se heti lai vel hian elini chuan a thian no chu a ko le ta a chuta chuan an pahnia remro tonin tan chwa ru dan tur an rela chuta an remro zel dan chuan tampa an thlen be le elini chu kara tang chuan chwakin a bi ro anga bus station pan wang wangin a thian no chuan bus ticket te lo le sak bikin arok theyang berin bus chuan Miami apan nal na lang ti in an rel du na ma se himi no loka tang hian zachari phone chu biak po thela bin om zui ta dei mai elini po chu a thianu tan po han biak po ngai na om dalawin a chanchin chu hria tur om lo chuan a re tamak mai ani ti chuan an thlen na hotela an thlen thei hun chung a zo ta ka chuan hotel staff pakhat chu room son pangana chuan han kalin chuta kongka a hona tangche chuan vinegar rim na lutuk chu ronnam ngal hokin a hnar a ron ber ngal hok mai ponchia le bangte chu vinegar rim hlir hi ani maya hei hi a hnuwa investigator te soidan chuan fingerprint te DNA te le an sol hnu dangte thup tum nan vinegar chu an hmang ni nan soya hei mai ba ka khombul chhuata carpet ate chuan thisen kaina hnu ma hmu tur om nual boka nima sila bathroom lam chu han en thok chuan a fil fain nu ma po engma omlem lo ni in a hria thunga amai ro chu a hnuwa luminol hmanga an han in fiale hnu ero chuan bathroom bangte bathtub tlanga te le a circular te chuan thisen kaina hnu ma alo om ta thlo maya hei mai ni lovin sawara le curtain zarna thir khampe a chuan elin te sen ngei mai chu alo kai ba ka chumi bul maya chuan kot pha nemna thla hi an hmu ta boka chung te chu fingerprint lam thiam be chuan zachari fingerprint nge ni ti chu nim ngit ngalin an thil hmu chu ho ti atang chuan investigator te chuan thilthleng dania an hria chu an han rem khom chin ta a atira chuan main room lama khan in sui sakna hi a thleng phota chumi hnuwa bathroom lama in son le in plastic tiang mangin eleni kha hoi tam tak hlap ania cho plastic tiang cho ke hialin a them cho chhuata motor ala om nual mai chutia du to ka elini an se saknuwa chuan ba tapa khan an dali a an sol no te thopnan vinegar mang chuan room chung cho antify bek bok ni in an soya ti chuan himin no hian zachari le christianai te chuan karin Miami lam chu pantanal na lin chuta an tum dana chuan an thian pa mai ka ina khan an bi ronga rampon chho san bang bang turin longlian an nga kanga an long ha lo thlen ma chu aruk thei ang berin mai ka ina chuan an bi ri don ani mai kan khonge elini awm be tia alo zo chuan zachari chuan ol sam tak hian elini chuan atlan bo san to ni in asoi maya ma se ahnuwa christianai bathroom atanga alo chwa chuan elini chunga thilthleng chung changa mo apur tho aron sui bele thunga he mai ba ka mai ka chuan christianai ban le a ke vela ko thlak na hnu ma du khle thwa cho a mo mai bi kholo aruka thla chu lo la in christianai pa toni aro cho cho abyak nuwa guest station a in mo puya awasom zuita a chuta chuan christianai pa chuan mai ka cho police station lama shoi phin ati ti pui ta ngala nima sela christina in ti thei taka apa ni na alo soi chin le thil sol ti po ni se atan chuan engma hlo tor on be lo thote alo sei ba wak thin ang lo tak chuan ama pa nge cho anma ni man tura thok chwakin kumsang ni som pariata khan zachari le christinai te cho ka sadia da ani taran maya chu mai ba ka Brevat County lama mithir wang thalak tang chuan mai ka point chu mi thi chu elini nge ni te police bula chuan shilin anem nge zui ta bok ani amai ro chu an thu boy che chung hian hun a ori maya umruk chuang set o in Christina arauzo chuan poi khoi
second degree crime a pu ani na chu apoma prosecutor te thopuin zacharian manro a mandan le an sol notify tura vinegar ne na ache dan bel chu puangin witness a atang ta hlova heti lai hian zachari ero chuan chung pona te chu phavekin christianai chu poi khoi tu zok ani thole ama zachari ero chuan a hlawawanga puive mai ani thu chu a soibe tla thonga a soizel dan chuan christianai chuan apa zara thil ati theisia adu dan anga apui mai lo chuan ama zok chu an pa fa a an tal o tir zok lo a hlauni in asoya chu mai ba ka alu yer ti nge pu in christiana in zacharia mases athon te chu phaulangin atong kam le midang te a bo thole puipor thiam tak ani zia te tharum tho po she lo ani zia te chu an soibe ta mi boka nima sila ko chuan ngun taka angai to hnuwa an pahni chuan second degree murder manga thiam lo chantir an ni ve ta a ti chuan an shemna tur an pon chwa don ni chuan zachari chu ko ta chuan ram dingin elini kha ka hmanga ya aboral ni takha nupui tan ka som nge asin vending machine mi zongbon po pe in kapun tir thlapasin ti in asoya ma se ahno loka chachuan zachari chu chwa lai lok po dil theilo tura dam chunga longin tang tur chuan a shemta a nima sila christianai ero thiam lo changni in poma witness a athana wang khan kumsom ni panga tang tura shem ani zui bele tabok ani ole khati zong kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case chung changa in ngai dan te comment section lama in lo sei bele chho don ya